lai lam lo ni in thlia tho heu a chu kwang sen chu tlangah hian na lo dinga an hi kum som par riat a hmel pa ngai ma se amita chuan tur chhuahna hlirin a khata ram hnuaiah chuan kalin BC a hmu a chu bis min chu purple scale bis ani bis naran ni loin he bis po hi mani to a chuan a chak ve tawk hle level hniam tan phei chuan bei mai chi na hri lo chu kwang sen chu runding chhuakin bis lam chu pana bis po chu ring takin lo hramin chu kwang sen a bei tur chuan malama pan ve ta ngala chu kwang sen chu lo ding vel mai in bis na ran ham dona chuan lo dot sa apuma chuan nek zota kuda chuan energy chi chhuakin bis chu ti leng lopa bis po chu run than phei le in amai na vuak don vele tia chu kwang sen chuan lo bum saka akuta tang energy ti chhuakin bis maya tak chuan nek chora bis chu wathita dera bis ko chunga tang chuan eng emoni kor hi ala chuaka chu sum mu nan chu ku sen chuan man na tu mani sin dang lo langin chu ko senan atha ta bis kor chu liu fei dora chuan gold rang ka chak nen thlenga tuma liu fei chu lo phuzokin purple scale bis kor mo ti in alo soi ve boka ihlok done enge imamo liu fei chuna ti a chu ko sen chuan dam doi na tilai mi hi ti na ko ka liu fei chuan inaw tan mo inaw chu enge anto alo ti a chu kwang sen chu dingoi rengin alu chu abudo maka liu fei bok chuan phim kurla ichaw deuh chuan karuma hian ha chunna tur a awmania ti a ma se chu kwang sen chuan lom thu soin chuak ta deya pona chuan nu chuan dor kota chuan li rawh hi lo omin chu kwang sen chu lo ngaka li rawh chuan chu kwang sen chu lo awin chu kwang sen chu ding deuh chota li rawh chuan hetianga rei hi kan lo in hre ve to ma se ril hui kan la hre thiam lo ma ke chuang ka du che ti a chu kwang sen chu nui saka imo nu turi nei to li ru chuan ani chu engma lo mai ani cultivate po thiam lo ti a chu tiang mi chinga tan ma ke chuan ti lai tak chuan chu kwang sen chu na tong lai chu pot chatin adik ani chu engma lo mai ma se mi stin ke po nang hi ka ngai sak ve lo che ti ve de maka li ro mela chuan tin dim na hi a mu thaya tu ma heti hian min la ti le nem I len thir khopang o ti nakal ta de ya sin chu lo inthlak le in chu kwang sen chu ram hnuaiah chuan akala a max vo lai chu a phel thla a an in lampan chuan a hota a in chunga lu chuan boruak chu lo tang at to a chu king ani hi family peng zinga mi ani chu local ve in chu kwang sen naw chu lui ar chu an elder thu angin nupuya ta non nei atuma chu kwang sen chuan lo phal lovin a thin rim hle a chu king chuan le kan chang tu pa lo ho yu na nu hi kan nei don ti hria ti ro ati a li ro po chu lo tong ve a chu kwang sen idun mun hi shero kan veng him lo chu chuan he in a ni khat po hi om thei lo ngati a chu kwang sen chuan ena nui de usaka min veng him mo mislin kalome ma se chu kwang sen hian kan in nei na hi angai sak lo ti shero o lo ti ve boka li ru chu thin dim le hle a chu king chuan euna nu tung tang a hian ilung oi vak lo mi ati a energy chu ti chuakin chu kwang sen chu beita a chu kwang sen chuan a beina chu energy mang chuan lo ti dar ve veka ti chuan le khazial chu lo la chuakin hei hi ka challenge che he challenge de tar hi chu family talent ber ne na khathum nuwa he ni nge ya hian keile nang kan in bayang ti in thin lim deuh chona ti a chu king chu nui de sakin enga ati a chu kwang sen chun ke ka tlom chuan ka nun na po la ro nangi tlom chuan tu na tangin ka una nu hi ngei to su he in lam hoi zawng po hian ha no tin mai poron phi to su
ti in ovin tak chu na ti a chu king chuan a tha e kapom tlape thlatum hnu a chuan I tap lai hmel kan hmu ang na ti ve boka chu king chuan a una nu ku chu von saka ama bak chuan lui hla su thlathum chia una nu hian an ngei san lo tur kan neilo ti ka hmu ti rang cheu chu luinar in Mipui tla una pa ka ring che ati a chu kwang chaina chuan phum deuh nalin ka chak nge yang thathum hnuwa hrero ka chak nge yang ka una nu ta hian ka penga ka lo tlin nge bukanga a zawm na ka hum him sakang ati a tilai tak chuan luiar chu lu hein khomu te chu vai roi roya ni ko hrelo chuan om ta a chu kwang sen chuan pomin khuma chuan a mutir ta a adam doi la turin lin er chu a chhuah sana an sister pakhat chu damdawi hi pe in lo enkul ro dang ka zawng nge ti in a kala puna chuan a chuak ngala luiar chuan thatewin o ti a chu khuang china chu ramhnuaiah kalin luiar damdawi tur herbs chu a zawng kual vela wanga ti hle a ti taka chuan vanei thlak takin herbs pawimawh tak hi a hmu hlol mai a chu kuang china pawh chu a hlim em em a una nu a chan him thei tawh tura a lo ngai mahse thil thla chuak leh zukin a una nu kha serious em em a hemi herbs hi chuan a ti dam hlen thei lowang hemi hi chu tih zia awm nan lek chauh la tangkai ni hi a bak chu nakina ka zawng leh mai ang lo ti ve mek boka chu khuang sen chu zui ru tu om ta tar hrita wangin hnunglam te chu an hoya rin ang ngeiin an chu khuang sen chun lo zui ru a rin ang ngeiin chu yan le naw te chuan an lo zui ru a chu yan chuan o tunge mot lai mi chak lo tak hi a una pa chu challenge ngam ve a chakpo ka ring nek lo ve ti a chu khuang sen chun kalpela tuma in thei chuan min dang ula ti a chu yan chuan kutina danga soi tur dang neilo mi khoi dam doi lakha min pe ngal ro chuti lo chu ti a chu ko se chuan pe ve me a chu yan chu van nui deuh saka ha I chak to mo ka tia ma se I lo la chak lo reng mai in chak lo reng ni ti in nui te duar tura an kaliap nuwa chuan chu khuang sen chuan a dinga akuta hum ru a an thre thiam lo ka du wangin ka pe ma se hun a om ti a mai kor chu vo a yan chuan anaw te bula chuan chu mi chak lo pa chu doi sep duk mai hetiang damdoi tha osam taka min pek du mai chak lo em wang ani lo ti a ma se chu khuang sena ro man na vek ka lo ni a chu yan le anaw te ho chuan zui ru tu dam ta tan cheta wangin an bul vel te chu an thli thlai kualin an hoi kual hruk hruka chu kuang sena chuan thawm dim le fim kur tak chuan an ni chu a ve thadiama lia chuan ran tum thla in nang ni ho ka in nei zawng ka lak sak ton chau ven hi min du chuan min pe anga yang chu khuang sena chuan a lo ti a an ni chuan in be chu pe ngalin an skills te chu an ron ti chuaka chu khuang sena pawh lo in ding ve ngalin a treasure le a energy chu chawpala chumi chung chuan sualam chu pana a kut tum chuan tek chura a then pa pakhat chu lo mak ang hlein a then pan sa sun sak na chu lo ena la tek chuan a then pa chu pu siu ku chu khuang sena chuan ron te phei tora ama pawh chu vetela chumi nuwa chu yan ap chu kuta manin soiro chuan I lei ka tan chumang ati a ni chuan ka du lo min pui ru tin hawa bong sual min tum te kha ti lem lo a chu khuang sen chuan mas ti ai va ang
cái chuyện chặt cái con ấy tạo cho mà bên na zo nu chuan chu kwang sen chuan an inthlak sak zawng zawng chu a ti let le veka an ni chuan phal takin an lo pe ve to me a ram hnuaiah chuan kal zelin a hmai tawpna chu a phela zuirutu an awm tlat ta hriat vangin hnunglam te chu han hawi leh thina tin ang ngein chu kwang sen chuan lo zuiru ngeia zuirutu hi lirau ani chu kwase pawh chuan lo hria in lirau chuna zuiru tih lo hria a mahse hriangin a lang duh lova mi lirau chu awmna atanga lo chhuakin chu kwang sen a awmna chun va kal a tum a mahse chu kwang sen chu lo pi bo hman a chu kwang sen chuan eng atan nge min zuia a ti a lirau chuan ka zui lo che kalna kawng ani a ti a chu kwang sen chuan zalo deuh hian an hmia ka ring lo a ti a lirau chuan mi hla awm hming thang chu family vachak lo ber chu a lo nih hi mahse ka ring phal dawn em ni a ti a chu kwang sen chu a dinga enge sawi awm zia a ti a lirau chuan en kim ka hmu vek ke chuan ka hre vek in beih lai te pawh ha ka hmu a ti a hei lo te chuan ngaihdan a chu kwang sen chuan a yip te atang hian pil lo phorin hei hi ei ro a ti a lirau chuan enge ni a ti a chu kwang sen chuan damdawi pakhat ani hi hei hi tu hla awm deuh mai ani a keimah chin a damdawi ka nei a ti a ikai i ching tlat chuan i thiang a ti a chu kwang sen chuan liriu chu damdawi chu a barh luih ta a liriu chu thinrim hle in nang misual la in chhir khawpang a ti a chu kwang sen chu an in lama haw a kawngkhar a hawn chuan rinlo deuhin thil a hmu a